RT Ralte Collection thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Tun tuma kan ngaihthlak ho leh tur hi khawhar inriak ten kan tawn a ni a. He thil thlenna hmun veng hming leh khawhar chhungte hming erawh kan thup thung dawn a ni. Tin, midang hming zawng pawh hi kan sawi lang lem lo ang a, chu bakah a mitthi a thiante pahnih hming hi kan thup tel bawk ang. Kan ngaihthlak tak tak hmain min la subscribe lo te khan khawngaih a min lo subscribe a, notification bell kha all ah min lo dah sak theuh turin inkhawngaihna ka rawn dil leh phawt cheu a ni e. Kan hnathawh chu kan riah chilh thin a, hemi ni pawh hian cement kan chawk a, slab chhung lai kan nih avang chuan thawktu pawh kan that hnem ber ni a ni hial ang. Chawhnu lam dar thum bawr vel a ni tawh ang. Chumi veng uaime Information Centre atang chuan chhiat tawh thu an rawn puang dum dum a, Information Centre atang erawh chuan a thih chhan a puang tel tawh lem lo va. Chumi venga awm kan thian thenkhat te pawh chu kan bulah chuan hna an thawh ve avang chuan chuti teh thuta a thi chu mak an tih thu an sawi khawm laih laih a. Tukin ka hna kal dawn pawh khan bazar ah ka hmu reng si a tiin mak an tih thu chu an sawi khawm leh laih laih thin a. Tichuan kan hnathawk chu kan tang tlang bawk a, tlai dar nga rik hma deuh chuan kan slab chhun lai pawh chu kan zo thei ta hram a. He mini hi kar tawp te a ni bawk a. Hna neitute pawh chuan kan hlawh chu min sem hlawm a. Kan hlawh te kan lak fel zawh hnu chuan kan hnathawhna te fapa lo haw chuan kan zinga rawn hnufual thenkhat te nen chuan an veranda ah chuan an inbe zauh a. Kan hnathawhna bul maia dawr te ah chuan kuhva lei pahin kan thiante chu kan lo nghak a. Veranda an la inbiak mek lai chuan kan thian zinga pakhat chuan ramhuaiin a possess a nih loh vek pawhin rilru hahna lian tak a nei a nih ngei dawn chu a tih lang lang chu kan hre phak a. Tichuan kan awmna hmun dawr te an lo thlen chuan enge thil awmzia tiin kan lo zawt sap sap hlawm a. Nichin deuha mitthi an rawn puan kha in awk hlum a nih thu an sawi ta a. Kan thian zinga pakhatin a sawi zui zel danah phei chuan tuna mitthi chu nula a nih thu a sawi bakah zu te pawh duh ve tak a nih thu a la sawi ta deuh deuh a. Mahse intihhlum duhna tur khawp eng rilru hahna nge a nei ang aw tiin kan sawi zui laih laih a. Tichuan zan lamah mitthi lumenna kal te chu kan han rel bawk a. Tichuan kan ṭin darh ta hlawm a. Zan dar sarih chho vel bawrah chuan Kan thian ho kan inhnghahkhawmna thin Lal Engloite dawrah chuan kan kim leh ta thap mai. Tihian chhun lamah nilengin hna kan thawk ho a, zan lamah a ngai te bawkin kan inhmukhawm leh thin a. Zu hmun sa hmun mai maia thian inchhar thar ai chuan hnathawhna hmuna thian inchhar te hi rin ai hian a nghet in a tlo duh phian a ni. Kan inhnghahkhawmna hmun dawr te a kan rik laih laih lai chuan. Nu leh pa mitthi in kal thlak te a lo hun a, dar kua te hial a lo ri ta a. Tichuan muang changin mitthi in chu kan pan a, mitthi in awmna hi veng hmawr lampang deuh a ni ve a, a va piah ve deuh hlek avang hian ke phei chuan kal ve vang vang ngai a ni a. Ke a kal kan nih vang nge ni, a hmun kan va thlen chuan mi an lo thahnem hle tawh a, a chhung pawh kan va chang tawh lo va. Pawn lama an thutthleng ramah chuan tlar hniah kan thian ho chu kan thu ve thap a. Kan thutna hnung chiah thu te chuan an thenawmte sawi dan an sawi chhawng a, an phun leh sap sap thin a. Midang hriat phak hlau takin tawng zawi viauin lang mah se la. Kan hnung maia thu an nih avang chuan kan thian ho tlar hnung lampang zawk chuan an thil sawi chu a tlangpui kan hria a. Kan lumen mek thenawm te chuan zingkara a fanu nen nasa taka an inhauh thu leh kutte hial pawh a pa in a thlak thu an sawi a. Chu bakah nupui pawm lai nei mi pa ngaihzawng a nei a ni awm e. Chutianga mi nupa nun kar ti hnawktu fanu a nei pawh chu hrehawm a tih thu a sawi mai bakah a fanu chu chhuak turin a ti zui bawk a ni awm e. Mahse, chutia zing chaw ei kham hnu lamah a nu leh pa ten thil tul avanga an chhuahsan hnu chuan a thinrim zing zu rui lungpuam bawk si chuan ruih chilhin a inawk hlum ta mai niin an sawi a ni awm e. Tichuan keini thian ho chu dar 12 pelh chuan kan slab chhung kan lo chau tawngkhawng ve deuh bawk nen. Tlaivar peih lo chuan mahni in lam kan pan a, kan haw ta a. A tuk zan chuan khawhar inleng te an haw rem hnu chuan bedding nen kan inpu lut a. Kei pawh chu ka thianpa pakhatin a bedding put luh ṭawm ve mai tura min tih ang chuan ka riak lut ve ta a. Mutbu te chu kan phah tlar dul a. Ka thianpa nen chuan kan bedding inṭawm chu kawngka pui hnaih berah chuan kan phah ve a. Khawhar inriak tur kan input luh kim a, kan inphah fel chuan dar sawm leh chanve a lo pel ta hial mai. Inphah zawh hlima mu thenkhat chu an muhil tawh nghe nghe a, tichuan thenkhat chu skating chin ngheng chuan meizial te kan la zu a, zawi te te in kan titi sap sap hlawm a. Ngaihtuah loh karah zan pawh a lo rei tawh hle mai. Banglaia sana lian an tar chuan dar 20 leh minute 50 lai a lo kawk vu tawh mai a. Khawhar inriak chu kan thahnem phian a, mi 20 lai kan riak lut a ni. A tam zawk chu an muhil tawh a, mi pakua lai erawh chu kan la meng thung a. Mi pakua lai meng chunga kan la thut thap lai chuan thawk leh khatah eng emaw ti tak hian inchhung boruak chu a rawn vawt zual deuh ruih hian a hriat a. He boruak rawn inthlak thut leh rawn vawt deuh thut hi midang pawh chuan an lo hre ve a. Chutianga inchhung boruak rawn danglam thut kan sawi ho mek lai chuan inchhung boruak chu rawn inthlak danglam leh thutin a rawn lum leh ta hup mai a. Choka lamah chuan tumah an awm lo tih chu kan hre chiang hlawm hle a. Mahse choka light bulb chu a rawn phe ta zuk zuk mai. A light chian loh vangah kan ngai mai a. Chutah a hma phe zuk zuk kha choka bulb chu a thim hmak a. A thim rual chiah chuan chhuara dekchi leh bel an rem te chu a rawn tla ta ur ur mai. Kan awmna room lam erawh a thim tel ve lo hlauh a. Kan khawhar chhungte lah chu inhnuai lamah an rih avang chuan an hre lo ni ngei tur a ni. Kan inmelh hrak hrak a, ngaihṭha vak lo chuan kan hawi tang hru hlawm a. Bel leh dekchi rem rawn tla thawmah khan midangte pawh chu an lo harh ve a. Sazu inhlei vang mai mai a niang tiin choka ah chuan ka va lut a, light chu ka va on a. Ka thian thenkhat te leh midangte pawh chu an lo lut ve a. Dim tein bungbel tla te chu kan chhar a, a awmna ngai chhuarah chuan kan rem tha leh a. Hemi hun hi zing lam dar khat leh a chanve bawr vel a ni awm e. Bungbel te pawh a awmna ngaia kan rem fel zawh hnu chuan kan riahna room lamah chuan kan phei leh a. Minute 10 bawr vel a liam leh chuan midang thenkhat chu mu in muhil lo mah se an in lukhup hlun hlawm a. Ruah leh thli lo thawk tur intham velah chuan kawl te chu a phe zuai zuai a. Ruah rawn sur hma si a, a hmahruaia thli rawn thaw te chuan thirhrui leh tlangban thenkhat te chu a chhem ri vuk vuk hlawm a. Tukverh darthlalang atanga lo lang thei chin, theihai kung buk tha tak leh zawngṭah kung zar thenkhat te chu kawl lo phe eng leh zuai zuai thinah chuan a va hmuh theih a. Banglaia sana chuan zing lam dar hnih lai a kawk ta. Kan thian dang te pawh chu an mu sap sap a, kei pawh chu mut tuma ka insiam rem vel lai tak chuan Mitthi hming ziahna a thlalak an tar tel hmel ngei mai kha kawngka puiah chuan a rawn lut tlang ta mai a. Kawngka pui bul maia mu ka nih avang chuan nge ni den duh fia fia tak a ni. Kan inkar chu patling hlam khat deuh awrh chauh a ni a. Mitmeng thip vawt raih leh a hmel dang var pup mai te chu ka hmu chiang hle mai. Chutah Thinrim hmel deuh hian a mal te te in min melh kual dan dan hlawm a. Thinrim hmel han tihah thinrim hmel tak ai chuan lungawi lohna lian tak eng emaw pai ni berin a lang. Kawngka pui kal tlanga a rawn inlar chhung hian sana sekhan milin chhiar ta ila vawi 50 tal chu kan chhiar tling hman mai awm mang e tih tur bawr vel a ni. Tin, khawhar inriak zinga Hemi thil hmutute hi mi pariat emaw pakua emaw vel kan nih a rinawm. Ka thianpa chhak ka mutna atanga chhiara a pathumna ah chuan. Khawhar inriak zinga la naupang ber tur awma kan ngaih chu a mu ve a. Thla a rawn inlar lai khan thu mu deuh titih a sikret a lo zuk lai tak a lo ni a. A hlau hle a ni ang. A sikret vap sei tak a nih thleng chuan che lo chang lo hian a melh ngai hi a lo melh reng a. Thenkhat a dawihzep zual te lah chu a zana zana input chhuah mai pawh duh rum rum an awm hial a. Thawm dim ngai bawk si chuan a ruk chuan kan inkhap dai thei ta hram a. Chhin khat mah chhing lova tlaivar ta hial pawh chu an awm nual reng a ni. A tuk zingah chuan chhuan lam mawi hnai tak tak siam chungin khawhar inriak zat ve dawn mai chu bedding nen an inpu chhuak ta a. A zan la la khan khawhar chhungte bulah chuan engmah sawi chhuak lo turin kan inhrilh hre hman a. Mahse ka thianpa bedding ka intawmpui pa chuan an unau zinga upa ber inhrang chang tawh chu an section hruaitute zinga mi a nih thu a sawi a. Ka thianpa u bulah chuan kan thil tawn te chu a ruk thei ang berin kan hrilh bawk a. Tichuan section hruaitute leh branch hruaitute chu a ruka inbe khawmin khawhar inriak zat ve ai tam mah an input chhuah tak si avang chuan a zan lehah chuan uaime hruaitu thenkhat te chu an rawn riak lut ve a. Chumi zana khawhar in kan riak chu Ngawi reng chuan kan mu thap hlawm a. An branch hruaitu riak ve zing ami pakhat chuan mut dawn tawngtaina chu a hmang a. Hemi zan hi chuan eng thil mah thleng lovin kan muhil ve thei ta a. A tuk khua te a lo var chuan zing dar sarih bawr velah chuan kan thian ho chuan mahni in lam kan pan ta a. Kan hnathawhna hmunah chuan ka thianpa nen chuan kan thleng hma deuh a, zing lam dar kua leh a chanve bawr vela hna tan thin kan ni na chungin dar riat leh minute 15 chuan a hmun kan thleng tawh a ni. Tichuan kan thian dang pathum pawh an rawn thlen belh ve a. Hna kan thawh reng reng hian a tlangpuiin dar kuaah kudam te hawngin kan hmanrua leh mamawh tul ang ang te chu kan hnathawhna hmunah chuan kan chhawp chhuak lawk thin a. Chuvangin a la hma deuh bawk nen kan thawhpui dangte nghah pah chuan kan lo titi tlang mai mai a. Kan thian ho ni lo midang la rawn thleng an awm loh avang chuan kan thianpa pakhat chuan a thil hriat ruk an unau zinga upa ber dawttu an veng branch yma hruaitute zinga mi ni bawk ina a pa hnena a thil hrilh ruk Room lehlam atanga a lo ngaihthlak ve avang chuan a lo hre ve a. Chumi a thil hriat chu kan thian ho bil bulah chuan a sawi chhuak ta a. A u chuan a pa hnenah khawhar inriak tena an thil tawn leh hriat zawng zawng te chu a pa a lo hrilh chhawng ve a. Chu mai bakah mitthi lumen zana Thingpui lumna hmun lama thil thleng chanchin te chu a pa chu a lo hrilh tel bawk a. Lumen zana an thingpui lumna hmunah chuan kan lumen lai mek mitthi bialpa mi pa ni bawk chu thingpui lumna ah chuan thuthleng sei pakhatah chuan amah chauhin a lo thu ve a. Chu a bialpa chuan a dam laia a lo kawppui thin. A bialnu ruang lumen zan mah ni sela, nupui fanau nei lai a nih mek bakah an lo khawsak tawh dun thin dan te chu thil dik a nih loh avang chuan mi hmai eng a zah avangin thingpui lumna hmun lamah hian a thu ta ni maiin a hriat a. Chutia amah chaw minute sawm bawr vel a thut hnu chuan a bialnu thi ta thian hmeichhia pahnih chu An thiannu bialpa amah chauha lo thu hmachhawn zawng chuan a hmazawn thuthleng sei awlah chuan an pahnih chuan an thu ve ta a. Heng an thian hmeichhe pahnih lo kal te pawh hi an zu inpui thin te an ni nghe nghe a. An tawngkam leh an hawi her velah te, an nuih leh hak thin danah te chuan an thiannu boral zan pawh hian tlem chuan an kai deuh tih a hriat theih a. An rawn thlen hlim atanga chhutin minute sawm bawr vel bak a la liam hman lovang tihah chuan yma gas thuk lian nena thingpui kan lumna hmunah chuan hlauh nei tih hriat tak hian an rawn tlan phei ruak ruak a. Awi ka nu, ka duh thei lo tih pah chuan hlauh nei tih hriat tak hian an rawn thleng phei a. Branch yma hruaitu chauh kan lo awm hlauh a, kan lo zawt nghal bawk a. Eng thil nge chuti fakaua an hlauh tih kan lo zawh chuan. Tihian an sawi ta a. Khatia kan thianpa hmaa kan va thut ve hnu lawk khan kan thiannu chu thi tawhin a ruang lah ni se lumen pui lai mek a ni tih kan hre tho si a. Mahse kan thianpa sirah chuan min hmachhawn zawng tak hian a lo thu ve a, engtik lai khan nge a lo thut ve tih pawh kan hre lo reng reng tiin an sawi ta mai a. An hmel atang leh an thakhur atang te chuan dawt an sawi mai mai lo ang tih chu a rin theih nghal mai a. Hetia thil kan zawh hian an thiannu bialpa awm lai khan an sawi hreh deuh nia kan hriat avang chuan kan kalsawn tir kha a ni a. Chutia kan kalsawn tir mai bakah chuan tlema piah deuh chu kan panpui kha a ni bawk a. Chumi hnu deuh chuan kan zinga pakhat chuan lirthei thawhin an thian dun chuan an in lamah an va dah ta a ni awm e tiin a sawi a. Kan thianpa thusawi chu mak kan ti hlawm hle a, tawng chhuahna chang hria pawh kan awm mai lo. Tichuan hun leh ni te chu a liam ve zel a, kar tawp te pawh kan lo hmang thleng ve leh ta reng mai. Inrin nizan a lo thlen chuan kan thian ho a kan innghahkhawmna thin dawr te ah bawk chuan kan kim leh thap tawh a. Kan lenna dawr neitunu hi rilru zau ve tak a nih avang chuan kan khawhar inriah chanchin te leh thingpui lumna hmun lama thil thleng chanchin te kha kan sawi chhuak nil nial hlawm a. Dawr neitunu kan thiannu ni bawk chuan hre ve mah sela a pawi chuang lovang chu kan tih vangin kan sawi chhuak a ni. Chutia ring vak lova kan tawng barh barh lai chuan dawr nghaktunu ber pawh chuan thil hriat a neih thu a rawn sawi ve a. Thingpui lumna hmuna an thiannu thla an hmuh hnu khan Uaime hruaitu thenkhat te khan motor in an inah an va thlah haw kha a ni a. Chumi zan dar 12 leh dar khat inkar bawr velah chuan an thiannu pakhat zawk te inah chuan a room a a mu lai chu a puan sin lai a rawn phih thlak sak mai bakah a thiannu dam laia a kawr fual par Hak pawh a hak ngun ve thin tak ha chung chuan room kawngkhara a kal liam tur lai chiah chu a va hmu hman a ni awm e. Chutah a theih tawp a ringin a chhungte chu a ko va, a chhungte an lo kal khawm chuan a u room lamah a u khumah chuan a u bulah a mu ve ta a ni awm e. Hemi zan vek ti ila zing lam a ni tawh zawk mah ang chu. Khawhar in lamah pawh khawhar inriak tena thil kan tawn zan tho kha a ni a. Hemi zan hian a thla lungngai leh mang ang lungawi lo thinrim bawk si chu. Hmun hnih hmun thum laiah tum thum a inlar tihna a nih dawn chu. Chu mai chu a la duh tawk lo cheu mai. A zan lehah chuan a thiannu pakhat zawk te in lamah chuan zan dar 11 leh chanve bawr vela A thiannu pum nuam lo inthiar chu bathroom ah a lo insiam chhiat khum bawk a ni awm e, tiin kan thiannu dawr neitu chuan a sawi ve bawk a ni. Bathroom a an thiannu thla ina a insiam chhiat khum zawk kha a ni fanu a nih thu leh a ni te nupa in a nu leh pa te bulah chuan an thiannu thi tawh chuan An chhungte veng danga awm hnenah an fanu an dah bo chuan an thiannu thlahrang chuan zawn chhuah ngaihna a hre lo anga a kian san mai an rin deuh thu ah a pa chu an rawn rawn tih a sawi a. He thil an sawi lai hian bedroom lamah kei chu ka awm a, an tawng chu ka hre phak a ni tiin a sawi bawk a ni. Chutiang tho chuan An thiannu pakhat pawh chu veng danga an chhungte inah chuan an dah bo ve a ni awm e. Tichuan hun leh ni te a lo vei zel a. Thla hnih khat vel a liam meuh chuan chu thla lungawi lo boruak pawh chu a lo dai ve ta a ni ang, sawi zui tur a awm ta lem lo a ni. Kum hnih khat hnuah phei chuan khawhar chhungte hriat si lova a ruka titi neuh neuh pawh chu a reh zui ve ta a. Khatiang thil thlen hun laia Khawhar inriak zinga tel ve thenkhat te kha chuan an la hriat zui ve reng hi ka ring thin. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha true story kan pho chhuah leh theih te chu ni leh rih phawt mai sela. Lehpekah chanchin ngaihnawm tak tak dang te nen kan lo kir leh ngei turah beisei ila, thlirtute in zavaiin inchungah lawmthu ka rawn sawi tak meuh meuh a ni e. RT Ralte Collection ah damtea kan intawn leh theih nan Pathianin kan tuanna mual theuhah min vengin min awmpui tawn zel rawh se.